BC sang ni som paruk ni in Ganga luya sangaman tu te chu ole lian takin bein ase lum thina an harsat na sukiang turin amri khotlangwal pakhat sarman chu an ruaya sarman chuan ole huai sarzet chu abeita ole chu tuichunga lu chilin a thiampa hojo chuan sarman chu a thi nge aringa ole lian lutuk a mu awang chuan mang ang thlabarin a trap bok sarman le ole chu tuichunga in bein sarman chuan a chhun hluma ole chu an khuwa ho puin mitin chuan sarman chu pasal thahuai sen anga an ngai veka tluklo rim anamba ka tluklo enin an en pha ta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khonga in lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u sarman hi apate te bula chengin nule pa anei to lova apate nu puipon duat viawin tlangwal fel le tlomngai tak ania dikna du mi ni in midik lo te chu angai theilo hle apate nu pui chuan amri khua in harsana engpo tok sela sarman anpun zela wang chuan alung oi lova sarman chuan hliama turang ti a hlau ve ani zan ania sarman chu muhil theilovin panlai nun angai tu kira anu le paten an boral santo awangin fahra nun chu shom ti chang anga ve hle manglama chuan khopui pakhat mu in sakorwar kinei unicorn an ti mei chu a mutel thina a chan reng a hrebik lo atu kania sarman chu ma taka thovin thotur om ang athok zung thin apate nu pui chu zain sarman chuan angai thlave renga apate nu pui nen chuan in komin anin po viau bok apate nu pui nena chuan khopui lian tak mohenjo-daro chanchin zotin amanglama sakorwar kinei a mu thin thu an hrila apate nu pui chuan leidet lama hnathok turin atir liam ta ani apate chuan an thlai thar ho chu sindu luitui akama wanga a hlok lo thu soin an hrila sarman chuan sumdong then khat mohenjo-daro khopuya an kaltur thu hrilin an ruala kalve adu thu apate chu an dila an thlai thar le eng ilo zuara khopui lama sumdon adu baka amri khua ringwata omreng chu a hne ve a hanwa harve do achak ve ani nima sela apate chuan lorem ti lovin sarman chu angai puitling theilova an tel lova khopuya zin tur chuan alaring tok chi lo ani bermai mohenjo-daro khopui chu sumdon na khopui ni in harapan an khum to a Macedonia mi te Samarian le ramdang sumdong hausa tak sumsiam na khopui ani a khopui lun le mi hausa tak chen na ani bok ramdang mi te lokalin an thil zor ho chu ranvul mangin an thleng thina namtin tan sumdon na khopui lun le nom chen na mun ani khopuya chuan lalber mahan le afapa nun rongzet munja chuan ro an rela mipui hnena chia choi tur sang tak bituk sak thinin mipui ten an hlau siya an lalte pa fa sumdu uchuak lutuk chu an zo changkham ve hle lal thu pek zom lo le chia choi du lo chu ti hlum zel an ni baka lo nei tu te chuan an thar chu azat ve ai tam chi an choi thina an lal hian council member nein an che vela lal te nau ten an support vek siya lalpam ham mahan chu tu ma rengin an khingam lo lalber chuan khopui mason zel nan mi pui chia chu ti pun an rota a council member sanghaman tu te leiro chansiam tu te ai o le thil chi hrang manga sumdong thin ai o te chuan an support veka lo nei tu te ai o chuan chia ti pun chu du ve lovin a hniala lalber chu midiklawani thu hrilin harapana tanga an hno chhuana chan a hriata wangin lalber chuan lo nei tu te ai o chu athata harapan khuma inda san atumba ka sindu lui akhuapa mipui te chuan an du thu sam tui an hmu lawa wangin an eizonna harsatna an tok na save hle sarman chuan a thiampa hojo chu hmu in mohenjo-daro lama kalruk an tuma film khur taka an chet lai chuan apate khan lo hmu rangin sarman chuan khopui kal tho atum ti chu hria in phalsak mai chu tha in a hria a
sakor kinei sil chu kentirin thile damin kara chi mang turin ashrila an bungra zor tur te chu tu hne na ma tlom mi lo turin ashril telbok khopuya cheng te chu an du am zia thu shrilin film khur turin acha non on ani Mohenjo-daro khopui lampan chuan sumdong ho rualin an kala khopui chu alang ta war maile sarman te thian dun chuan khopui chu ro puyan ti in lu thuai an chaka khopui lakal ngai lo an ni awangin khopui boruak tem an chak ve hle khopui chunga chuan lutin mi a anga an ngai jagira chuan alo benga lovata sarman chu khopui chu san ngal tura hrilin miduam le suak sual hlir omna ani thu an hrila jagira hi Mohenjo-daro khopui din tu te thakal zel alani ve a sarman chuan puan pe in khopui veng tu gat pakhat lotha chuan alo thlir ve reng bok sarman le atriampa chuan an chia choi tur chu chung lutin an chia choi chu engata nge an man zel don an han zota chia khon tu chuan chang pe lovin sarman chuan azot don du big lo sarman le atriampa chuan an bungrua chu zuar chuak ve in lungronga ta na man thei an zuara an mani dor tu te chuan man tlom te a leisak an tuma wangin an phalchi alova nima sela gat lotha khan sindu lui an khu awangin sumche vela tlem thu hrilin sarman te pon an bungrua chu man tlom te in an hral phata ani lalfa pa mun za le lo nei tu te chu indorin lalfa pa chuan an bungrua chu man tlom taka leisak atuma man to zoka hralan du chuan an hmeichhia te mut puya du thu a hril tel bok sarman chuan lalfa pachal tlai zet chu lo ngai thei lovin a khing le ta lalfa pa nen chuan in hnial buain kut anin thlak man trep tia gat kha ron kalin lalfa pa le lo nei tu te indorna chuan rem thu aron soya sarman po lalfa pa chuan kut a thlak lo phata ani lothan chuan sarman chu komin lalle achung te laka film khur turin acha a lalfa pa ne na boina an nei le chuan a chan thei to lo tur thu a hril tel bok sarman chuan dikna in mun a chan lo na khopui chu chua sana an kholama ho wang atum ta ani a thiampa nen khopui chua san mai an tum lai chuan khopuya puithiam lal ber fanu chani an muta sarman chuan meltra ati in a mangai ngal topa chani awang chuan khopui chua san tumpo chu an thul le ta ani chani thiam pakhat chu tlangwal hoklak pakhat chuan chhainom na in chani chuan a thlawang a hau wata tlangwal hne na chuan a thian nu chu ngaidam dil tura hrilin ngaidam madi lawani chuan utroka a chantir tur thu an hrila chani hi sindu an pathian nu anga an ngai awangin an za in an hlau em ba tlangwal po chuan ngaidam dilin chani chuan abum ti reng a in shalo zan khat chu lalle a chialo te chu zain an lama chani po telve in sarman po chu zain alam ve a zaya lam hi an nam nuna abe tlata wangin engthila po hian an zain an lam thin sarman chuan chani chu avei nguta puithiam omna chuan kalve du in lothan le athriampa te nen lu an han tuma tempula chuan nam tha ho chi lut thein nam chung nung ho ang chuan anin thuama apate thilpek kha mangtangkain veng tu ho po chuan lu ve an phal saka chani mutur chuan engkim a huam to bok puithiam chu mu in manglama a mu thin unicorn lim chu a mu bok puithiam hne na chuan amu manga athil mu thin chu soin apate thilpek chu an muwa puithiam chuan athil lem chu anei na zotin sarman chuan apate ana pek thu in achanga Mohenjo-daro khopui chu a hriat nu a an thu hrilin puithiam chuan anu le pa chanchin an zota sarman chuan tlang hrilenga wanga an thi thuwa changin apate a thilpek awangin puithiam chuan sarman chu ani na dik tak a hre chuaka sarman ero ala hril du lo khopui dai fema chuan laldo dal tu lo nei tu te ai o chu thinga aruang an khai kanga sarman chuan en ve in jakira chuan an thana chan a hril fi a
lal do dalte apiang chu an thi thin thu hrilin dikna trana lal do dal tu te chu an that thina sarman chuan lal nun rong le dik lo tak chu beile du na thin lung anei pha ta ani lal chia khon tu chuan mi puite hne na chia sana ni thu aron puanga chia all ru chu hreman ni tur thu puangin sarman chuan alo do dala chia an choi bel lo tur thuwa changin mi pui ho pon sarman chu an lo supporta lal chia khon tu chuan ti ngai na dang hrelovin lal hne na zual ko turin akal san ve ta ani sarman le chani chu in mu in sarman chuan adu zia thu an hrila chani chuan mother sindu ro rel dan chu hrilin an pathian nu anga an ngai siya lal fapa munja chu apasalata na ruat lokani thu hrilin thladet vele anin hual dona chani hi puithiam lal berfanu ani awangin lalpa le puithiamin in remna an neya lal fapa nu puiturni in adu zong pasal nei ve arem lo bok thladet zani in sarman le chani chu anin murua chani ruma chuan in mu in sarman chuan an kisa lal fapa chu ron kalin chani chuan chunam siamin aruma trangin achuatira sarman nen chuan anin mangai na jinkong an zo dun ve zel lal fapa chuan chani le sarman te in ngai zona boruak lo hre thoi ve in chani pa chu an va muwa chani le lal fapa in nei na tur soi puin pui thiam chuan arem lo thu lo soi ma se lal pa le afapa chuan an ti lui tlata chani chu lal fapa chuan nu puya nei ngei atum bok chani le lal fapa in nei ni tur ni in lal nu chuan chani chu thu an hrila lal pa nen anin nei dona a hmangai bik lo thu hrilin afapa thin chezetin nu puya anei tur chu a hlim thu an hrila chani anei chuan afapa thin cheli tuk tura zia pha do a ring ani sarman chuan chani chu ron mu in a hmangai lo lal fapa chu nu puya nei lo turin aron hrila chani chuan an khopui hmason nan le rel lok ani thu hril ma sela apa ina lal a hlau wang chawa in rem siam an ni thu an hrila anin thlem lai chuan lal fapa khan ron mu in anin suala sarman chu an manta ani lal fapa chuan anin ngai zong ti hre chuakin sarman chu an mana lalber chuan ti hlum tumin puithiam chuan ngai dam adil saka lalber chuan aza ngai na lan tirin bakar le zokar tia an ko mei tlang mi hring sa ei thin de chu beiron tir atuma sarman chuan an hne ani chuan chani te in hual na chu ti top turin lal hne na athlena lal chuan lo rem ti in tlang mi million pahni abeyanga a hne ani chuan anun na zu ani don baka chani chuan lal fapa anei lo bokang sarman chu tan ina dani in puithiam chuan aron muwa sarman thoruk chu ron hrilin sarman chu mohenjo-daro lal ni thin fapa ani thu an hrila lalpa chu mahan hiam phiar ru in ani na achu sak thu a hrila mahan hi harapan mi ni in an hnot chuaka harapan ho chu hua in an laka phubalak atumbok phubalak adu ema wangin sindu lui chu akhuapa sindu luya rangkachak mang chuan sumdong ho hne na ral thuam a thleng thin bok athil ti diklo chu sarman pa lal chuan do dalin phiaruk na awangin sarman pa chu mahan hian athata ama chu lala ain siam chopta ani chung thu zong zong sarmanan a hriat nu chuan apa khopui le lal ram chu mahan hne na tanga lakir le nge atuma beise na thar nein manglama athil mu thin te chu a hriat thiam pha bok sarman hi apate ten en kolin anuna thuruki apate an ashil du lova apa a unaw pa surjan ang maya chan a lauwang ani bakar le zokar ten chuan in bein an lian viau maya ni masela lalthisen kai sarman chuan harsa taka hne in ani na diktak chu puithiamin apuanga sarman chu mi pui ho chuan lom hle in an lal tharatan an pombok lalpa chuan afapa chu hnemin puithiam le afanu that turin atira lalfapa chuan chani chu du viau ma se apa thu azom angai siya apa thuang chuan omin puithiam chu athata chani chu tha tomin sarman chuan aron chana lalfapa chu thatin lalpa po chu pai thak atumbok chani chuan sarman chu mi puima a surjan an lal mahan phiaruk na awanga thita fa ani thu an puanga
mahan chuan harapan ho a huat ema wanga phubalak na manru atana mi pui ho a man thu mi pui ho chu an rila mi pui ho chuan mahan ni na dik tak chu hria in sarman chu an lal tharatan an puanga sarman chuan lal ni du lovin mi pui te hne na thu nei na pe in mi pui ho chu ro in rel turin a hril bok sarjan chuan puithiam le apa baka laldo dala thi ho ruang chu za om takin avui liama lalpai thlak an tum to awangin hun khoral man mai ani to big lo lalfapa munja po chu anu chuan avui ve a pasal chu an khumin harapan ho ne na phubalak atum luata afapa athi thu in a an khuma lalpa chuan anu pui chu bengin lalnu chuan sarmana pa surjan diklo taka a phiaru ka wang chuan achunga sindu pathian nu chuan phuba alati a hril ve bok sarman chuan lal mahana tui khua chu endikin ru asura ni vai chuan achim mai don ti a hria a tui khua a insa ani vai chuan mohenjo daro achim pilvek don ti a hria a tui khua bula chuan anaute duty tirin tui khua a insa ani vai chuan hril hrevat turin acha ani sarman chuan samarian sumdong lal mahan ral thuam ngai tu saktu te chu bein lal rang kachak zong chu a chu sak veka tuna chuan lal pai thlak chi ma bak anei ta sarman chuan lal chu va mu in a council ho chuan sarman chu lal latan an lo thlanga sarman chuan lal ani du lo thu lo hrilin mi pui hne na thu nei na pum hlum a hlana lalpa chu phuar betin an kalsana tui khua chu ruapui van on sur chuan nek chimin a insa ta longleng chu rem tlar vekin lui chu an kana tui khua chim chuan an lal le mi anglo anga an soi zakira chu chimin mi pui ho chu sarman chuan a chan chuak veka atop ta ani